Hello, hello. Ờ, YouTube là mà video channel các bạn này chào đó na. Cho nên so vậy nó sao vậy? Cho nên kan chevel song song ron da vek kan tum tonga pathian sa dam chuan kan sin vei vana te le kan hun man dan song song le chu kan da chho vek to turangai la te chuan in min lo subscribe sak vek turin kan ngen chewa min lo fan bum ve la hi esi zone ni wang ya chuan in min lo share sakanga min lo subscribe sakanga chuan in tam thayang ber YouTube la mai mu kan tum don ni o in chuan lan ni le lo sanin hian tu na hen pune ya ko ma sanin hian dar so pakata ka perform tran dona dar kwa tro program tran kha dar kwa program tran nga chuan in midangan zai photanga dar so pakata ke ka perform tran nga dar so pakata tangin chuan in an lo hai ti tu ngar ngar om hi ngai chuan dar so pakata ka perform nga chuan in so pan hi dar kha chovel chung bang ring tro ti chovel chung bang nga chuan in airport a kan jek phei nga jingdar thuma flight sorry jingdar ko ni so re soi thi si Kolkata airport a kan tum chho tu ra kan ngai mi lo chung trai pui don ya mo hun hi kan hun hi la tight ve si a ya chung trai pui ve don ya nak tu lama chuan pathian zara dam chuan in Mizoram lama in mongai kan tum don ya bye bye